Mihring lo thin na le ma son na dal tu nia ka hriat pakhat chu Chhuanlam hi ani in ka hria an thil kan han ti do na Chhuanlam that to tha em mai soi sel bo Chhuanlam hi kan nei thina ni amar chu tiang Chhuanlam kan nei chung Chhuanlam te chun kan ma son na le kan lo thin na tur hi lo dal thina ni Chhuanlam chu a tha thei lutuk kan ti kha soi sel bo ani amar chu Chhuanlam hian kan ma son na dal thina ni